ole then khat te chuan in lo hmu to mai theia news then khat ate ron chuak to a tin press release mun nia a chuak to boka mi pa te min timol pho tu hei thil duam lo tak mai lungsen lama a thleng le tatlat mai ole hei lalcham le na kum som ni pathum mi chuan Hmeichhia pakhat Zing dar nia ari grab an ti ani Hmeichhia hi mi suwa Mizoram State Rural Livelihood a thok mek ania an department in press release a chuanga la atlang pui thu hi kan chiar ange Lungsen RD Block Rural Development and Administration Department noya thok mek chu July ni somni poriat thole ni Zingdar ni borvel khan lalcham le na kum somni pathum son of PC lalram luna Lungsen Khua chuan amutna pindana lu khungin amu hilai chu aka a hu be sakin thabar takin asiam ti hriat ani ekhai le karil rualo om chu Zingdar nia hian lalcham lian a hian Hmeichhia ruma Hmeichhia ama chawa khosa ruma hian ti tur hi anei viau hi garing lo ni he thil thleng awang hian kan thopui hi anuna hong na sa tak mai anei pa a chen na in po omngam lovin office na po a tho chun zam thailo pha hial bok ani kha ne dal cham le na thil ti poi em na chu ava khoi ava khoya ava pong suala engemoni thil a thleng lo po ni mai the thil a thleng man lo pal po ni ve mai thei bok thil lian tham tak thleng lo po ni ma sela a thil ti hi lal cham le na thil ti poi em mai ni a chan chu mi nun engtika ma khang thil kha a thei hil thei to don lo wani hei mang an na thabar na mo asap tang ta anxiety depression kha anei pha na sa don ani amu mai to don lo he nu hi thlamuang takin amu don lo ama te ya na thok thin ani ngat phei chuan khoya ma hian thlamuang tak hian om to don lo hrim ani engpo ni sela hei Hmeichhia chunga hian thil lian tham tak a thleng lo te po ni mai theya an ron chua dana hian amaro chu arab omani lalcham le na che dan hi Zingdar nia Hmeichhia ruma valu khunga vati thabar te chu mi pa ngai tan hian thil ti chi ni lo hrim ani thil engemoni tak ti tum nei ti mai teng kawa pu chiat na lam ni mi lovin ti le thei lo hi ang ka tia a thil ti tum puithlin le zo lo ang kha ang ka ti ma zo ka ni han ngai tua wang ma ula Zingdar nia chuan Hmeichhia ruma hian thil ti tur hi wang via wani an patnin engemoni an vatia chuti khatia ti lam om chuang si lawa chu wang chuan lalcham le na hi ademom hle ani chu wangin thu nei tu te lampo hian press release an ron chu to nge hian achunga hian action hi lang nge ngai chumi ani lo chuan nakin zela Hmeichhia dang tan hian a him lo ani lalcham le na hi a him lo tak zet ani a chet dan hi ole zalen news lama tangin press release a chuak ve boka atlang pui kan ron chiar le thok ange BDO office Lungsen chu ni somni poria July sang ni somni poruk Zingdar ni borvel khan lalcham le na kum somni pathum son of PC laram luna Lungsen chuan amut na pindana lu khungin amutui lai chu aka hu be sakin thabar takin siama he thil thangi chingchip veng hun bran suai me jon kan du lo hle a kam member chunga poi khoina hi na takin kan dema tun nuwa hetiang hi thleng to lo se kan tia poi khoi tu hi na takka achunga hremna lek turin thunei tu te kan nge na ni he poi khoina tur tu kan member hi atop thlengin kan thlop do na ni anon ti ani support te kum som ni le pathum ani alal cham le na hi aing po chuni sela dim lo tur a phu tok chu thunei tu te khan pek nge tur ani chumi ni lo chuan azong changang ain siam tha zo lowang a phu ang nge in dan hian achunga action la nge ro se omna khua chingchip branch lam de po an ti thakop maya hetianga tan rual zel tur hian ni chumi ni lo chuan kan ngoi bo pui chuan hetiang thil serious
soi chuak ngam lo te eng te kha om mi lo se la thil ani na nga soi chuak hi tunang la chuna thato zo ka ni amol pho tur kha chu an lo mol pho ve phot mai neng chu eng pon ni sila thil sual tin na chu han hum hi om zi om lo ani ti hi siat a thato khop mai o top na thu pakhat han soi ve le ka du chu Mizoram chu hei har na te pathian thu te hi kan du em mai ni atu te po hian chung ko tin hi valu ti la pathian thu du tak mai pakhat theu hi kol lo hi kan om mang lo ani ma se kan soi du chu tiang ani rual chuan dik na hi kan du lo lam ni lovin dik na hi hei ai hian I tran ngamang u dik na hi hei ai hian enge niang I huai sen pui ngamang u kan tran rual phot chuan dikna hian khoi hmuna po rel zel don ani dikna hian hmuna chang zelang ti hi kan soi tel du ani soi tawang kha mai cheri grab tu lal cham liana chanchin update omani chuan arang thayang perin karon update le don nia in zawa in min lo ngai chang le theu don nia